Tun tum kan thu leh hla ah chuan kan tlangval tirh, kan rawl thar chhuah laia kan thianpa Lawmkima thil tawn thenkhat ka rawn ziak dawn a, hlauhawm leh rapthlak lam erawh a ni lo nangin thil mak tling a nih ve avangin leh ka ngaihhlut zawng tak a nih avangin ka rawn tlangau pui ve leh dawn a ni. Kan thianpa thla ziaktu Jayden-a pa Zoremsanga. He thil hi kum 2024-a ka thianpa Lawmkima thil tawn a ni a, a thil tawn chu hetiang hian min hrilh a, a thawhna dawr hming erawh tih lan a duh lo vangin kan zep pui mai ang a, kan thianpa boral ta hming pawh kan ti lang lo mai dawn a ni. Ka nawmsam loh mai bakah ruah tlak cherh cherh avangin dawrah pawh ka kal peih lo va, pangkham urin ka mu nileng ti ila choka lamah kha tawkin ei chu ka va zawng zauh zauh thin a, nuamsam lo ve ti lo chuan ka nam nileng ta tho a ni. A kha tawkin khum hnuaia ka dah na chhawkna tha mi chu ka khiat leh zeuh zeuh thin a. Tlai chaw kan ei kham hnu lawkah dawra kan thawhpui Zomuana chuan min rawn phone a, ka chanchin te min zawtin ka nawmsam loh chhan te min zawt vei luam a. He pa te hi a polite leh tawh em ni le? Min inti ngaihtuah ve khang lang a ka ti a, ka nuih chu a za ru khawp mai. Zomuana chuan hei dawr kan khar fel chiah a, a hmun ngaiah khan kan spot leh dawn a, i lo tel ve thei angem tih min rawn zawt a, kei chuan ka nawmsam lo vangin dawrah pawh ka rawn kal peih lo a nih hi tih pah chuan min rawn lam la ka tih zawm zat a, a inchi lam hi chu ka hnar hreh ve a ni. Nui kur kur chung chuan phone chu kan dah ta. Ka chhungte bulah chuan intei harh pahin dawrah kuhva leh meizial ka han lam teh ang. Ka mu nileng lutuk a, ka pang hi a kham riau mai tih pah chuan ka chhuak zui nghal a. Ka nu chuan, Dam lo si, i hmel kha a van hlim sang sang ve, rawn lam haw hlek suh ang che, tiin min au zui lawm lawm a. Zan dariat velah chuan a hmun ngaiah chuan kan thu bial leh ta tuau mai. Dawra ka thawhpuite nen hian zan tin deuh thaw he hmunah hian eng thil maw te te lem zeuh zeuh pahin kan tawi khawmuang thin a. Darkar chanve vel hun kan hman hnuah chuan Kan fing tlang hlawm leh hle tawh mai. A kha tawkin kan thlir reng mai bawk nen, a tu ber thusawi nge ngaihthlak tur tih pawh hriat thiam har khawpin kan ri neih nuai a ni ber tawh mai a. Ronaldo nge Messi, Brad Pitt nge Snoop Dogg, Gerald Rosanga nge Taitea tih vel lam chu lang lo tak a ni. Black hole chungchang daih te a ni kan sawi ni. Van lam chanchin pawh kan lo hre tlang ang reng hle mai a. Lehkhabu pakhat pawh la chhiar chhuak lo tur khan ka ngaihdan chuan ti ang reng, ka chhui ve dan chuan tih te a ni nuk hlawm mai i. Eng pawh chu ni se, fing emaw intihna tuitling kan in miau alawm le. Mahse, kan hma lawkah thil lo thleng tur hre lawk ni ngat ilang zawng, hetiang ang hian kan hlim kher awm lo ve. Thupui eng eng emaw kan sawi ho zawh meuh chuan zan dar sawm a lo ri thuak tawh lo ni. Kan duh thalin kan thupui chei lai la zo tlang lo mai ila, ṭin zai chu kan rel ta. Zomuana bawk chuan min thlah leh a, a bike thleng thleng hian an ruai mawni tih turin kan inkawtah chuan kan ding nghing luih mai a. Tim deuh taka. In kan lut chu van neih thlak takin ka chhungte chu an lo muhil vek tawh mai. Ka lawm khawp mai a, ka nu lo la meng seng zawng ka kalna apiangah min zuiin min counselling leh ngei ang le. Ka khumah ka bawk thlawp mai a, phone en kan tum tak ngial pawhin chakna reng reng ka nei lo va, ka meng hlei thei lo a ni ber mai. Zing lam dar hnih vel ni tain ka hria. Ka room bul chiah mu ka nau chuan mi rawn sawi nawk nawk mai. Ka lo lem hnem deuh nge ni ka tho a lo chauh a ni. Ka nau chuan enga ti em em nge khatiang khawpa i phone a rik ngun teh reng nen i harh thei miah lo le. Vawi sawm vel i phone kha ri tawh thil pawimawh ni takin han en teh tih pahin a room lam chu a pan leh ta mai a. Ka phone ka nen chu dawra ka thawhpui kan thian Zomuana leh David-a call chu a lo intlar thla dul mai le. WhatsApp lamah kan lut a, hmela harh teh tih leh WhatsApp voice call chu a lo intlar thla dul mai bawk nen eng tak chu ni ang maw? Zomuana chu ka call let ta nghal a, a la la thei lo zui, a ringkui thak leh lawi si a. Call nawn leh ka tum lai tak chuan David-a call chu a lo kal ta hlauh mai. Hello ka tih rual rual chuan David-a chuan hah hmel leh hlauthawng hmel tak hian damdawiin ah hei kan awm tiin thil thlen dan kan thianpa zantira ka bula hlim taka zu kan inhopui ngei mai chu a haw kawngah kawngkawiah truck nen an intawk thut chu a ni a lo kam nam ve deuh a tlan chak tawh bawk si nen inthunun hman lovin a thlang khamah chuan a tlan liam a. Damdawiin panpui a nih laiin a boral a lo ni. Ka hamhaih a mumal neih chu a har kher mai le. David-a chuan RD pawh rawn kal dawn a, rawn inthurual mai teh u tiin phone chu a dah ta nghal bawk. Damdawiin kan han thlen meuh chuan phur haw mai thei turin an lo inpeih sa at tawh mai. Kan thianpa an phurna motor hnungah chuan A thawhpuite ho chuan kan zui ve nghal a, kan thianpa hmel chu kan han en thin. Hmuh hreawm zawng a ni lem lo nangin a hmelah chuan mitthi a ni tih chu a hriat ngawih ngawih mai a. Ka lainatin ka khawngaih a, ka nui tlang a ni e. A thawhpuite tihlimtu leh boruak vawhawttu ber an awm tawh lo tur chu kan khua chu a va han har dawn chiang tak em. Kan thianpa thi atanga kar thumna velah chuan kan dawr bul hnaia awm te chuan zan lamah hian inriak thin em ni? Dawr chhung lamah hian thil siam thawm tuboa thil eng eng emaw chhuri hi tun hnaiah hian hriat tur hi awm zauh zauh tih te chu kan thudawn chu a ni tan ta nuk mai le. Han awi lo sak ngawt lah a rem lutuk bik si lo va, kan lo finfiah nge kan ti mai thin a. Finfiah tak tak tumna erawh tuman kan nei lo va, kan hlau leh dawi vang pawh ni lem lo, kan eng he hu ah a thawk lo mai chauh a ni. Kan dawr hi aluminium uak lampang a ni a, ban hun mumal kan nei thei lo va, kan hna kan laklawh chang chuan zan rei tak tak te pawh kan thawk mai thin a, kan laklawh loh deuh tumah khawthim hma daih te pawhin kan bang leh lawih thin a, a tawngtu Lawmkimana sawi ang hian sawi leh ta mai ila. Nikhat chu hna ka ngah hle mai a, keimah hna bikah thingtlang lam atanga order zingkar lama thawn ngei ngei tur zawh ngei ngei ngai kan nei hlauh mai a, zan dar kuaah pawh kan la buai nak nak khawp mai. Min viltu ka helper pahmuna hnenah chuan mahnia tih theih a ni tawh tho va. Pa hmuna chu ka haw tir ta a ni. Min hawsan ta maw tihah chuan ka tha chu a lo thum deuh tawh nen khup uai thla leh zawi tih chak nan no hnih thum vel kan lem leh a. Chu ka energy drinks in chuan hna a thawk tan tihah chuan kan thlang dawrah chuan thingpui leh chhang vel eiin kan inhnawh puar ve a. Meite ka zuk zawhah chuan ka hna chu ka tan leh ta. Zan chu a tlai telh telh a, mahse ka ning lo. Ka inthawk tui khawp mai a, ka thil invang pawh kha a ni mahna le. Dawr hi hmun hniah kan nei a, a thlang zawk leh chhak zawk a awm a. A thlang zawkah chuan kei ka awm a, kan dawr chhak ho erawh an hna a tul lutuk lo vangin tlai lam dar nga velah dawr an inkhar daih tawh a. Ka awmna leh dawr chhak hi pen hnih thum vel leka inhnaih a ni a. Hmel inhmu lem lo pawhin kan inauin kan inbe reng reng thin a ni. Kan dawrah hian a bul hnaia miten thawm hi an hre thin tih chu ka hre lo a ni bik lo va, ka hlau lo tih ila ka beng ngeia ka la hriat lo vang te pawh ni mahna le. Ka eng he huah chuan a thawk lo. Ka thil inhnathawh avanga huai chawp pawh ni lem lovin ka awm lai te hian thawm chu hre ve hlauh ila tih te ka rilruah chuan a awm a. Kan dawr bul vela dawr te leh inawm te pawh chu an inkalh hriap tawh mai. A reh tha tawh khawp mai a. Sana kan en chu zan dar 11 a lo pel duai tawh mai. Ka hna pawh ka zo ti tih tawh a, ka inseng fel mek a. Chutih lai chuan kan dawr chhak inhawng ri kan hre thut mai chu hlo vang pawh ni lem lovin ka phu zuk nghe nghe. Zanriah lamah chuan thawm chu a ring duh hle mai a. Dawr chhak lama thawk ten thil theihnghilh an nei leh pek a ni ang a tih chungin pawnah ka chhuak a, dawr chhak lam chu ka han thlek a. Mak tak maiin a ngai ngaiin a lo la inkalh thlap mai a nih chu. Engmah chu thil danglam a awm lo va. Kan dawr inhawng ri ngei a ni. A chhan chu nitin dawr inhawng thawm leh inkhar thawm kan hre ziah thin a, a ri a hai thei lo. A mak ka ti khawp mai a. A inkalna tala vel chu kan dap kual thuak thuak a, a inkalh tha thlap mai bawk si. Mak ti ru tak siin ka beng chhe ri emaw thil hriat sual vanga ka puh lui a, ka thil tih ngai ti turin ka kalsan leh ta. Ka hna pawh chu ka zo fel a, in lama ka chhungte chu hna ka zawh thu leh ka haw tur thu ka hrilh a, inbualna tur tui chu min lo lum turin ka ti bawk. Ka duh ka sawi zo u, phone dah ka tum lai tak chuan dawr chhak lam dawr chhung lamah chuan kan thianpa boral ta. A dam laia a zai rut rut dan chiah leh a faifuk ri te, a aw thian leh khuri chenin nitina kan lo hriat thin ngei mai chu ka hre ve ta. Dawr chhak chu han en kher chu a tul tawh lo va, ka thawm hriat kha a chiang tawk viau tawh a ni. Finfiah hran chu a ngai lo kher mai le. Ka hlau nge ka hlau lo pawh ka hre lo va, che lo hian ngawi reng chuan ka ding reng ringawt mai a ni. Dawr ka khar hma in leh zeuh tur dispo ka thlit chu kan tlak leh pawp mai a, thawm ka hriat pawh chu rei a ni lo, a reh ve leh mai bawk. A nuam ka tih lem lo vangin ka thil vel chu hmanhmawh ru takin ka inkhung fel sawk sawk bawk a, ka che vel pawh ka buai deuh nuai mai. Dik tak chuan a nuam ka ti tawh lo a ni. Dawr khar tuma chahbi ka ban lai tak chuan a aia chiang mah chuan ka thawm hriat ang chiah chiah kha ka hre leh ta a nih chu. Tunah zet zawng ka hming ngei a mi rawn auin, Lawmkim, i van haw har ve, a tlai tawh, haw tawh rawh tiin min rawn au a nih chu. Ka lu chu a kai ve viau tawh nangin ka rilru chu a fim ang reng hle a, chutah zet zawng ka huaisenna te an bo zo ta. Ka bungrua vel pawh ching fel lo chuan a rang a rangin kawngka chu ka kalh sawk sawk mai a, Ka phili buai deuh nge ni? Ka thil neih hlu tak pawh chu ka pal baw nawk nawk tawh mai. Mahse, ka ui tawh lo chiang kher asin. Kawng kalna chahbi pawh chu ka thun ṭhel nawk nawk tawh mai a. Engtin tin emaw dawr chu ka khar fel a, kan veng lam pan chuan ka kawh chhuak ta nghal a ni. Bike ka khalh tih pawh inhre lo khawpin ka thil tawn chuan ka rilru chu a luh a, him tak chuan in chu ka thleng ve ta hram a. Ka thil tawn erawh ka chhungte bulah sawi ka tum lem lo. Eng thil emawni ka lo inkher mai bawk nen ka thil tawn chu hrilh ta ila, i ruih vang a nih chu min ti dawn tih ka chiang em atin ni. He ka thil tawn hi ka zuin vang pawh a lo nih theih avangin huai takin ka sawi ngam lo thin a. Hemi tum hian a rui chhe lutuk erawh ka nih loh vangin ka rilruah erawh a cham reng tawh ang. A tawp nan a ruih pawh hian thlarau sual hnathawh a tak tak hi a lo tawn ve theih tho tih erawh kan sawi hram teh ang. Phung Kawlui Bai Jayden-a pa Zoremsanga A tawngtu Lawmkima chuan hetiang hian min hrilh a, An khaw hming erawh fimkhur thu hla zep leh mai ila, a hnaih khua te chuan Phung Kawlui chu kan hre mai awm e. Nula rimzai pawh rel lovin kan khawthlan mualah ka thianpa Mawite nena kan thar chhuah ve liau liau thlai tui nei chu inpahin thlai eng kan lawm ve a. Han ti ila thlai eng pawh chu kan ngaihsak lo hrim hrim. Kan khaw nula leh khaw thenawm nula te khai khin pahin kan titi vel luam a. Ka thianpa Mawite pawh kai hle tawh a ni ang, a insawi lak leh hle tawh mai a. Ka thian sabeng tih la ka sawi sual lo vang, inzui chawt hi kan ni a, kan inhre chiang hle mai a, bialnu nei pawh hre lo mai ni lovin a nei lo chiang kuang khawp mai a, sawi tawp mai ila bialnu kan nei lo ve ve. Nakin deuhah chuan no khat chu tlak pawp pah hian ka thianpa chuan lui kal chu a rawn rawt ta mauh mai le. Ka rilrem zawng tak ka lo ni vangin ka lo ias rang kher asin. A tuka chhuak nghal mai tur chuan thu chu kan ti thlu ve ta rup mai a. Hemi tuk hian KTP inkhawmpui kan khuaah hian kan thleng dawn a, chu chu remchangah laiin lui kan kal daih dawn a ni. Kohhran leh khawtlangah hian kan tui lutuk ti ila kan sawi sual thuai ang. Khua lo vara tuk thuan kan kil lai mek chuan thianpa Marina pawh lo thleng der a. Ka thianpa hi thlamuanpui tham ni lo mah se ka thla hi ti muang ve em em a ni. Chhungten min zilh na erawh kan bengkhawn lem lo va, ram chhuanawmna kan ipte puia a han inkhawng ri ker ker ri te chuan min ti hlim dun hle in ka hria. A lo bu ang e, en zeuh zeuh rawh tih pahin ka thianpa Mawite chuan cape te pui chu a rawn keu sek mai a, a hlim a ni. A hlimna ber ka ak miau alawm le. Kha lam kha chu duh tawk ta ila. Kan lui kal tumna kan thlen chuan kan hnaih ber thlamah chuan kan innghat ve tawp mai a, kan thlai tui nei han lem sak phawt ka thianpa chuan a rawt nghal pang mai a. Kei chuan zan lamah chiah tia ka tan tlat avangin a rem ti ve mai a, harfim chung chuan phungkaw lui fintu Vanva luiah chuan zan lamah en turin lenkhang kan zuk zar hmasa phawt a. Zan lamah kan lo lem hnem deuh nge kan mut a chhuakin kan zawi dun kher asin. Chhun chaw kan fak zawhah chuan inthu rual takin mut zai kan rel a, tlai thimhlim vela chhuah kan rawt a. Tlai lam dar li leh chanve velah chuan inthing harin zanriah hmeh tur tal tiin phungkaw luiah chuan kaikuang kan zuk kap a, kan tuan chu a fum dun hle nangin kan inkap tui khawp mai a, kan rinaiin kaikuang chu a lo tam ve fe mai. Ramhnuaiah chuan khua chu a thim hma duh riau mai bawk nen kan duh tawk ta a ni. Kan kaikuang leh nghate kan man ho chu kan chhum pawlh a, zanriah kan kil lai hian khua pawh a thim chiang tawh khawp mai. Chawi hma kan thil in zeuh khan hna thawk deuh nge ni kan chaw ei chu a tui dun hle mai a. Ka thianpa chuan a thil ei leh inah chuan a rilru pe hle tih awm danah chuan a hai theih lo va, a tawng duh ve teh reng nen a ngawi ta kar mai. A kut hrawl leh pa zet mai chuan naupang lu tiat zet mai chuan zau tak angin a ka chhungah chuan an beng lut pawp mai a, a tui hang a han hawp leh teh teh a. Chu chu phawk tak hian thi tur chal chang ang mai chuan a meng pual deuh ral mai. A lem fel dawn chauh tihah chuan a bu nghut a, phawk tak a meng rulh chung chuan a lem ta thin a, a duh tawka a han ei tak tak chu. A biang chu a thil lei chuan a hnawh puar ṭun mai a, ri si lo a zai a ang hle mai i a hmuhnawm a ni. Thiana, ei kep i nei em ni tih mai chu ka chak rum rum mai i. Kan lenkhang zar en nan a la hma deuh avangin chet vel ti nuam tawk tur chuan kan han lem leh sak a, Chutianga thlamuang taka kan awm lai tak chuan kan chhak tlang atang chuan lunglian pui pui lo lum thawm chu kan hre ta thut mai nih chu. Kan phu nasain kan phawk hram mai a, a rang a rangin chu lung lo lum chu tlan chhiat san tumin thlam atang chuan kan thlawk chhuak nghal a ni ber mai a. Kan thlam a lan theihna atang chuan chu lung lo lum chu kan thlam a lo den hun tur nghakin kan lo thlir ran a. Mahse, thil mak a thleng ta. Kan thlam a rawn thlen hma deuh chuan chu lunglum thawm chu a reh ta hmak mai le. A ngaihna hre lovin ka ho hian kan lo en a ni ringawt mai a, thawm chu a reh hlen ta hmak mai le. Ngaihngam chiah lova thlam lam kan pan lai tak chuan thing tlu ruah ruah thawm te, mihring han inau vel thawm te chu a ri ta nuaih nuaih mai le. Ramhuai lo vat an lo tih fo chu kan tawng ve ta tih hai rual a ni lo va, kan vawi khat tawnna a nih vang nge, kan dawi vang hrim hrim pawh ka hre lo, kan len zar pawh chu kan en ngam ta lo va, a rang a rangin kan tlan haw ta nghal. Chiang vak lova na tuar thawm leh lungchhe van kaia patling tap hawm hawm ri te chuan mawng chu a ti za duh kher asin. Kan insawi huai sen thin nen kan khawsak zia chu a zahthlak rum rumin ka hria. Tho mai mai avanga tlangvala pumpa han tlan haw chu a tlawmthlak ru hle mai. He kan thil tawn hi thenkhat tan chuan thil ho tak a ni maithei. Kan thian dun tan erawh chuan a ho lo va, khua kan luh hma danah kan hlau lo tihna chi pawh va ni suh. A taka thil thleng kan tawn ngei a nih avangin inthlahrung takin ka puang zar ve duh hrim hrim a ni e. Kan zu chhuanna bai Jayden-a pa Zoremsanga han ti ve khang lang ila kan naupan lai kan rawl thar chhuah vel kha chuan kan hriat leh kan hmuh phak ang ang hmang khan kan inla pahin khawvel kan chen ve hle thin a. Kan khawvel chen dan erawh a changkang lem lo va, Kung Fu kha kan ngaisang em em a, tualchher master kan rual ute khan min zirtir thin a, mahse a chhawr tlak lutuk lem lo. Khaw dang tlangval tawh phawt kha chu a tua pawh ni rawh se, melrum leh tihbuai kha kan thil tum ngei ngei a ni a, khaw dang tlangval nena insual chang la tam a, mahni khua chauha inlapa chi erawh kan la vang pharh mai. Tunlai anga insual rawn tih vel phei chu awm ngai lo hial awm e. Insawisak rawn thawm kan hre ngai lo va, khawkhat field ah emaw sikul tlang tih velah a fair ngatin kan inthal chhawk hal hal mai thin a, tlawm zawk awm hma kha chu kan inlehthal hal hal mai thin. Khawtlang hruaitute zilh pawh kan tuar ngun khawp mai a, kan thian ho chungchang tlem han zep leh lawk ila. Keini thian ho hi tla hrang lutuk lovin kan inkawp chawt mai hlawm. Kan thupui ang deuh khian kan thil duh pawh a inang tlang a, kan duh a thuhmun tih kan hre mai awm e. Nula lamah pawh kan duh zawng a inang tlang leh zel a, nula mi viau ve ti lo chuan nula lam hian min ngaihven lo mai pawh a, keini thian ho chauh pawh ni lo, khaw hrang hrang rawl thar tlangval ho duh rawn chu zu leh hmeichhia bawk hi a ni a. A hun lai a awm ve bawk alawm han ti ila a sual tam awm lo ve. Hmeichhe lehkha tawn chawt hreh lo kan awm bawk a, a rawn thawn let ve leh ngai lo thung, amah chu sawi kher lo ila chutiang vel chu kan ni. Ka thiante hming hi a dik takin ka rawn tarlang dawn a, thil pawi tur chi a awm hran lo vangin a pawi lo turah ngai ta mai ila. Kan thian ho zingah hian an hmel leh pian inmil lo takin sap hming nei ve khang lang an awm a, chungte chu David-a leh Robert-a, Samson-a te an ni a. Robert-a phei hi chu a fuh ke a pian hmang inmil lo takin a ler vei fu reuh leh nghal a, hmeichhia ngam bawk si min ti zak fo reng a ni. A ler ang hu erawhin bialnu neih awm kan la hre lo va, zahmawh sawi hian sum la lut dawn se chu Mizo Ambani a tih theih hial awm e. David-a erawh hi chu a thawm a na lem lo va, a thlet chi inkerh kerh lamah erawh ka dah sang khawp mai. Samson-a pawh hi Bible-a mi ang lo takin a sam a sei ve lem lo va, mahse, A zuain a vulh buk ve khawp mai a, a sam buk tak mil tur takin a khawro riap kum hlun a, fit nga talin mei hlat rawh al puat anga a zo der a ni mai tih tur chi a ni ve a. A inchi lamah chuan kan thian ho zingah a rank hi a sang ber hial awm e. Zomuana pawh hi mi ze zawi leh bengchheng lo tak Mi inthlahrung mi ni hauh si lo hian a inthlahrung hmel em em a, a tawng tam lem lo nangin a in tam ve thung. Ardia pawh hi a ri hluai chi ni lem lo, nula a nawm erawh chuan a thawm hi ring ve thin hle a, a palian ber a, thil mawi tih lam erawh a ping tiang reng te a ni daih mai thung. Kha lam kha chu daw tawk ila, kan thian ho chanchin hrim hrim pawh hi lehkhabua chhuah tham zet a ni mai awm e, a chhiar tlak lutuk lo mai theih tih chauh a ni. Kan thil tawn lamah han lut dawn ila, he kan thil tawn hi hlauhawm tia han sawi tur ni lo mah se, thil mak ang reng ve tak mai, mihring tih theih piah lam thil a nih avangin ka tarlang ve leh dawn a ni. Khaw hming chu zep leh phawt ila, kan khua chuan uaima inkhawmpui kan thleng dawn a, chumi hre ran chuan inkhawmpui nawmna tur khua atanga hla lutuk lo luite kawr ruam thuk ang reng takah zu kan chhuang a, helai hmun hi chu kan ta nei ni ringawt tawh. A kawr bul vela hnim leh rannung ramsa ho te hi tawng thei ta se, he mite bawk chu min ti tawh hialin ka ring. A chhan chu perfume rimna chi kan chhuan chhuahna ber a nih miau avangin he kawrah hian kan tei lut ngun em atin ni. Uaime inkhawmpui mi tur chhuangin kan thu bial fur mai a, ngui leh chau taka nghai chuan tiin a haw hmasa piang chu kan kai deuh chhap hma chu kan lem zauh zauh thin a, a nuam tawkah kan duh tawk a. Kan thil thar chhuah dah nan liter sawm dawng gallon ah chuan kan ti haw ta cher cher mai. A hmuhnawm thawkhat a ni ang. Chu kan bel ung leh bal tak sawi bei bawi inchher chhuan ut mai. Mawina reng reng nei lo chu kan melh rawn thap mai a. Chu kan bel chhuan chu mihring chu ni se a zak ve rum rum hialin ka ring a ni. Zan dar khat a pel awr tihah chuan kan chhak a phei kawngah chuan patling zai deuh ru ru kal thawm chu kan hre thut mai chu kan meng phar nasa ngei mai le. Min rawn man dawn a nih hi tih rilru ah a awm nghal a. Vawi leh khatah mei han tih mi zia zang ni hek lo le. Kan hawi buai hlawm khawp mai a, mahse chu thawm chu ram lam pan chuan a thawm chu a zui ral ta hlauh mai le. Ka thiante chuan Pu Nunhlima nih dawn kha a aw tang khan sa chang dawn a ni leh pek ang tiin thlamuang suai suai chung chuan kan nui then tho mai a, minute nga pawh liam awm lo ve. A rilru thlamuang taka kan awm lai tak chuan kan chhak kawr tui tlin tamna lai vel bawrah chuan a rawn ri thla dup mai le. A thawm atang chuan mihring ruang thi tawh paih thum dut hi ang kan ti ber mai a. Chutianga chhak lam hawia kan din thap lai tak chuan kan thlang lui mawng lampang atang chuan nichin maia a thawm ni awm tak kan hriat Pu Nunhlima ngei mai chu a rawn chho a nih chu. Hlauhna chang erawh kan hre lo va, a mak erawh kan ti tlang a ni ang. Ka ho chuan kan lo thlir thap mai a nih chu. Kan bul a rawn thlen dawnah chuan ngawi reng chuan en bik pawh ni lovin kan lam hawi chung chuan uluk tak chuan min melh run mai a. Kan thil chhuan avanga thinrim turah kan ngai a ni. A hnu deuhah chuan a hmel chu a rawn inthlak a, hlim sang chung hian kan bula rawn thlen rual rual chuan hremhmun thingpui inchhuang a ni maw tih pah chuan hmanhmawh tak hian rang mang khengin lui chu a zawh chho va, a liam rang teh asin. A kal thui ta maw tihah chuan a sawi pung mai ang a tih hlau tak chung chuan eng eng emaw kan sawi ho va, thin chu a rim deuh ṭun thei. Khawtlang hruaitute bulah a sawi hlauh chuan kan chuti der a ni mai. Mahse chu kan ngaihdan chu a inthlak chiang kher mai le. Zomuana chuan, Mak in ti ve em? Kan thawm hriat tan tir atanga ka pa a kal liam hnu thlenga kan thil tawn hi a rawn ti phawng mai a, enge makna vak i hlau em ni? tiin an nui dar dar mai a, kei erawh ka ngaihtuah chianga mak ka ti tulh tulh mai le. A chhan pawh kan chhaka feh kawngah ram lama pan thawm kha kan hria, nichin lawkah min lo kal pe leh lawih si a. Kan awmna kawr leh feh kawng hi a inpersan em a tin ni. A tirah khan kan awmna kawr ruam lam pan ni se a mak kher lo vang. Tin, kan bul a rawn thlen dawn a ngawi renga min melh lai khan a hmel kha dik zan lovin ka hre ve bawk. A dang em em a, a mitmu a var pawn ka hre lo, a dum vek ni mai hian ka hria. Kan ngaihtuah let leh hian thisen ni awm tak a kai deuh tlatin ka hre bawk. Tin, min rawn kal pel ngei a, mahse, kan chhak lui kawr kawiah a liam rang lutuk kha a mak a ni. A chhan chu kan awmna chhak lui kawr kawi chu a han hla ve phian a, a lo berah mihring pangngai tan minute khat vel tal hun a ngai awm e. Ka inngaihtuah hlau chawp dawna ka hriat avangin thil dang ngaihtuah tumin kan thil inhnathawhah ka puh lui a, ka thiante bulah pawh ka sawi zawm duh ta lo va, an ngaih erawh a tha vak bik lo tih an hmelah chuan a chhiar thei a ni. Kan zu chhuan lama rilru kan pek leh tan dawn lai tak chuan kan khaw information atanga chhiat tawh thu rawn ri khawk rum rum ri chu kan tawngtui lai ti tawptu a ni chiang kher mai le. Tunge kan mitthi tih hriat tumin kan ngawi thap mai a, thil makah pawh a mak ber chi chu kan hre ta. Zan dar kua vel bawrah Pu Lalnunhlima chu a sachana bul khamah a tlak hlum thu leh a zawn turin thalai te liam nghal tur tih thu chuan min deng chiang hlawm hle mai a. Kan thian ho chu kan ham haih a, tawng zai rel reng kan awm lo va, khua vang kal lai an sawi ang dik tak a ni. Ardia chu rawn tawng chhuak hmasa berin Thiante u, kan thil tawn hi dik lo tawp mai, kei ka awm hi nuam lo nghal rum rum mai ka ti a rawn ti a. David-a chuan, Ni e, kan mithi ber lah nichin maiah khan min rawn kal pel a nih kha. A thih hun vel bawr nen han chhut ve mah teh u, a tih rual rual chuan han sawi leh tur chuang a awm lo. Pu Nunhlima thla ngei a ni kan tawn kha. A hnung bera kal nih kan duh lo theuh a ni ber mai a. Kan lo la rui lo hrim hrim nge kan hmanhmawh hlawm khawp mai a. Inpawt deuh nawk nawk chung chuan a rang a rangin kan tlan haw ta nghal a. Hmanhmawh viau ve ti lo chuan hlauh vangin kan tlan chak phah chuang lo va. Tlanain tluk chu tam zawk a, a hnung ber a min. Tlanchhiat san hlau takin a hma chiah mi kawrah thler duai khawpin a pawt ri tuar tuar a. Kawng thlang lama tla tawk te pawh kan awmin ka hria, engmah kan chiang thei tawh lo va. Kawng lakah chuan a ruang hlawm tur ho lo kal mek kan hmuh chuan min hmuh hman hmain kawng dangah kan kal a. Kan ngam tlak tak pakhat, kan thian ho star rawn, kan ngaihzawn rawn bialpa U Zorema te inah kan lut dial a, ani pawh chhuah a lo tum chiah. Min hmuh rual rual chuan kan sawm dawn emaw tiin min lo dawngsawng vei khang lang a, kan thil tih a hri nghal a ni ngei ang. Inrim chu leh tih pah hian nui chungin lo kal lo mai rawh u, inrim a na si, inmualpho mai mai ang. Ka room ah hian lo awm ula, lo bengchheng lo ula, ka chhungte in ti harh palh ange. Ruang lo thlen hunah an in lamah lo lang ve mai rawh u, lo inbelh tawh lo ula tih pah chuan a chhuak zui ve ta nghal a. Ruang zawn turin kan va sawm emaw a lo ti ni ber e. Kan khaw nula hmel tha kan tih ber mai. Kan thian ho bialnu intawm, chu nu bialpa nih vang hrim hrim a a thla vawi tam kan lo sawi sak thin room ah chuan kan tawm thap mai a, tumah kan tawng lo, kan inmelh kual rulh rulh a ni ber mai a. Ruang in khua rawn lut ta tih ah mitthi in lam kan pan ngam ve ta chauh a ni. He kan thil tawn hi tak ngei a kan tawn a ni a, Pu Nunhlima thlaiin keini thian ho kha min lo tlaw ni tih kan ring vek a, a hnuah kan hriat leh danin midang bulah pawh a lo inlar ve tho a ni awm e. Midang tawn ka hriat dan a thawi em avangin dah tel lo mai ila a tha awm e. A hnuah erawh a thla tih vel erawh tawn leh hriat tur a awm zui ta lem lo. He kan thil tawn hi thenkhat tan chuan a ho viauin ka ring. Mahse, a tak ngeia kan tawn a nih avang leh thil mak ve tak nia ka hriat avangin ka rawn ziak lang ve leh a ni e. Ngaithlatu thian duh tak te, tha leh zawng senga tawn hriat hrang hrang la khawmin kum upa lam pawh kawm kual zelin a taka thil thleng rawn tarlan zel ka tum a, lo ngaithla zel tur leh lo share a, he channel ti hmasawntu lo ni zel turin ka sawm bawk a che u. Jayden-a pa Zoremsanga.